Pathianin dawt a hua. Ziaktu Sangte Ronald. Kolosa bung thum, chang thum leh chang li. In thi tawh a, in nunna chu Pathianah chuan Krista hnenah thuh rukin a awm si a. Krista kan nunna chu a lo inlar hunah chuan nangni pawh ama hnenah ropui zingah in inlar ve ang. Sual pu taksa thiam loh chang tawh kha Kraws-ah chuan khen beh a chinral vek a lo nih tawh kha. Krista thawh lehna ah chuan Pathian hmaah thiam changin kan lo awm ta a ni. Khawvelah la awm mah ila, Krista ah chuan van mi van roluahtu kan lo ni vek tawh a. Hla thu in a lo sawi ang khan he lei ram mi kan ni lo tih hi kan nihna a lo ni tawh zawk a ni. Hetiang kan lo nih tawh a Krista a thil siam thar sual laka thi tawh kan nih tawh si chuan suala awm reng tur kan ni tawh lo. Tho leh Krista nun tawmpuina nen rinna a sual kalsana thil tha ti tawh zawkin nitin sual hi kan lo thihsan hi kan nun tawh dan tur a lo ni tawh. Mahse, nihna thar Pathianin a Fapa a min rawn pek lo nun chhuahpui ai chuan suala awm hi kan thlang zawk tlat a nih thin hi. Awm lo ata awma min dintu, min siamtu in min duhna anga kan nung lo a nih chuan dawta nung kan lo ni anga Pathian hi kan chungah a lawm hauh lo vang. Min dahna ang kan nihna thar anga kan nun si loh chuan thiam loh changa chatuana kata kang dila paih hma bak mai chauh kan lo ni dawn a ni. Dawt a nun hi a la pawi khawp ang. Dawheh kan tih ang te hi rawngbawltu kan tih angah te pawh hian kan tam a nih hmel hi maw? Mi min ngaih ropuina tur, min ngaihsanna tur anga ngaia kan nihna lo pui anga insawi kan ching thin te hi a zahthlak. Rawngbawltu dawheh ah bak kan chhuak chuang lo. Ni chu ni, ni sela, ni lo chu ni lo ni mai rawh se. Pathian hi kan bum ve dawn hauh si lo va, chu mai pawh a ni lo. Khawvel hi a zimin engkim mai hi kan hre leh zung zung thin si a. Mahni nihna anga lan mai hi a tha ber. Engkim pawh chan dawnin Mite hmuhsit pawh ni dawn mah ila, Pathian a ropui chuan chu chu a tawk reng a ni. Engkim hi engah tih lanin a la awm vek dawn. Kan zahna tibelh chhahtu hi kan siam tam viau angem? I inngaihtuah tha viau thin ang u. Chawimawi phut ru tlat rawngbawlna te hi a tlo ngai lo. Lalpa chawimawia a awm chuan a tawk tawh reng a ni. Kan hriatna leh theihna te, mi min fakna te hi kan chapopui hma a nih hi. Pathian laka thi ni tawh, a khawngaihna avanga rinna a chhandam ve mai hian inchhuanna tur kan nei miah lo. Kan felna Krista Isua rinna ah awm ila, Lalpa tan i thawk tawh zawk ang u. Kan mihring hlui sual pu taksa kha chu ama ruala khen behin a awm tawh a nih kha. Suala la awm rengin mahni nihna pawh hre lo emaw duh lo hian i lo awm tawh lo ila, engkimah kan nunna tura a nun chan ral raih duhtu kan Lalpa Krista Isua chawimawia a awmna tura rawngbâwl min phalsak ve chhûng hi chuan dik tak leh fel takin Lalpa rawng i bâwl ang u. Thupuan bung 22 chang 12 atanga 15 Ngai teh, ka lo kal thuai dawn e, mitin an thil tih ang zela pek turin ka lawm man ka hnenah a awm a, kei Alpha leh Omega, a hmasa ber leh a hnuhnung ber. A bul leh a tawp ka ni. Nunna thing chungah chuan thu an neih theihna tur leh kawngka ah chuan khua a an luh theihna tura insufai te chu an eng a thawl e. Pawnah chuan ui te, dawithiam te, inngaih ching te, tualthat te, milem bia te, dawt ngaina leh dawt hmang apiang te chu an awm a. Lalpan malsawm cheu rawh se.